Coronavirus Covid 19 chanchin. Tunlai khawvelin a buaipui em em Coronavirus chanchin thar lam natna lan chhuah dan, mithiam tena inven dan tur an sawi te lawr khawmin ka rawn sawi leh dawn a. He channel lo thlirtute leh min lo subscribe a min lo share saktute chungah a hmasain lawmthu ka sawi a. Min lo like sak a min lo share sak zel turin ka sawm a cheu. He thu buatsaih a nih lai hian khawvel puma Covid 19 veitu hi mi sing ruk sang sarih 92 awm tawhin thihpui hi mi 1127, recover hi mi 899 an awm tawh a ni. Mitin kan fimkhur a ngai tawh takzet. Ringtute chu khawvel tan leh Mizoram tan theihtawp chhuah a, a inven dan ngaihtuah leh Lalpa hmaah kuna rilru leh ti takzeta tawngtai a hun tawh takzet a ni. March ni sarih 2020 MSR, Local Time, zan dar sarih khan China chhim lam ram, Fujian Province-ah Huanzhou khawpuia Covid 19 vei an rinhlelh dah khawmna hmun chu chimin a lo berah mi 70 vel dah an ni a, mi 23 chhanchhuah tawh niin People's Daily chuan a tarlang. Chhanchhuah hna hi ngawrh taka thawh mek a ni. Italy-ah ve thung chuan rorel lai Democratic Party hotu MP pakhat Nicola Zingaretti chuan tunlai natna Covid 19 a vei tih hmuh chhuah a ni. Amah hi Lazio hmuna awm a ni a, Lazio hi Rome khawpui hnaia awm niin Italy-ah hian mi 5,600 he natna vei hi an awm tawh a, thihpui hi mi 97 an awm tawh bawk. Covid 19 hi a hlawhawmin a darh chak hle. Mizoina kan hlauh em em thin, khawchhak lungpui lo lum tura inlarna lama kan hmuh thin te kha tuna coronavirus te hi a ni mai lawng maw titu te pawh kan kat nawk awm e. Hei tluka lungpui anga sak leh a delh hlawm thil dang a awm dawn chuang em ni le? Number four kan tih leh met kan tih ai pawh a let engemaw zatin a hlawmin a thawk chak zawk a, mihring nunna a liana te mi hausa leh rethei thlei bik nei lovin hma a la hmiah hmiah ni ber mai. Nang leh kei hian a natna hi kai ta ila, engtin nge kan in enkawl ve ang le? Tun atang hian kan lo in ruahman lawk a hun tawh tak zet i ti ve lo maw? Engtiangin nge khawsak phung a tih buai anga, engtin nge kan lo dawn sawn ang tih te hi i lo ngaihtuah ve tawh em? Natna a darhna hmun Wuhan atanga khawvel ram hrang hrang a thlen nan hian pawisa a seng lo va, heng kan thil hmuh leh kan hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo tih ang deuh khan keini kan ngawih reng chuan a hunin min nang ching anga Pathian biakin kal leh mithi vui tura kal pawh kan serh hun a la thleng lovang tih pawh hi a sawi theih loh. Ka ngaihdan chuan kan ram hi Pathianin min hmangaih a, chhiatna a lo thlen dawn pawh a warning min pe lo kah kei chuan ka ngai. Hun tha min pekah hian lo fimkhur a, Lo inven a, mithiam ten inven dan tur an sawi te zawm hi kan tih tur dik tak a ni. Ngaihṭha taka kan uipui tui lian thlir voh voh rik ngawt lai hian min luhchilh thei reng a ni tih theihnghilh suh. I inrin loh lai hian he natna hian man ta che sela, engtin nge awm ang le? Coronavirus hlauh ai chuan Pathian hlauh a pawimawh zawk. Pathian ka ring alawm i ti ni mai thei e. A dik tak zet. Mahsela, kan rin Pathian hian malsawmna min vur tur pawh hian chung lam atanga lo tla lo chhar khawm mai turin min siam lova, kan theihna leh thiamna hmanga kan enkawl turin kan taksaah hian mawhphurhna min pe a, kan taksa kan enkawl that a zirin damreina te hriselna te pawh min pe thin zawk a ni. Chuti nih si chuan nang kha, chu chu lo ti rawh, kha kha lo ti rawh tiin Pathianin a hrilh kher hun che i nghak mai dawn em ni le? Mithiamte sawi dan chuan N 92 mask emaw N 95 mask emaw hman hi a tha ber a ni. A chhan chu natna hri kai mai thei lo tura mithiamtena an duan a ni. Damlo kan khawi emaw, an bul vela kan awm emaw, damlo bungrua kan khawi nih chuan kan kut kan silfai nan alcohol content 60% emaw 70% telna hand sanitizer hmanga second 20 tal nuai tawnin uluk takin kan sil a pawimawh hle a ni. Coronavirus natna lan chhuah dan thenkhat mithiam ten an sawi dan chu kaw tha lo, pumpui lam chian lohna, kal tha lo, awmna ang te leh khawsika khuh bur bur ang ten a lang chhuak a. Chuvang chuan keini Mizo te tana invawnna tha ber chu kan chhuap tana damdawi tha kan lo ei te leh taksa chakna tur lo ei leh vawn thianghlim bakah meizuk lo te hi a pawimawh hle a ni. Natna inkaichhawn dan, He natna inkaichhawn dan tlangpui chu damlo thaw thli kan hip luh atang te, damlo khuh atang te, Chilper kan taksa a lo kai atang te leh damlo kan khawi atang te, damlo khak atang tein kan kai thei a. Tin, damloin a thil khawih emaw, a thawmhnaw atang tein kan kai thei bawk. He natna hrik hi mihring atanga a chhuah hnuah natna hrik kut a kai hi minute kua a dam thei a. Thuamhnaw leh thil dangah hian darkar 12 a dam avangin damlo thaw atanga chhuak emaw, chil per kan hriat miah lova kan kuta kan lo khawih palh atang teh a kai a awlsam em avangin kan kut fai taka kan silfai thin hi a pawimawh em em a ni. In enkawl dan, Kan chhungte zingah he natna kai an lo awm palh a nih pawhin damlo chu hnaih loh a him ber a, invenna tel lo chuan a theih phei chuan room hrana enkawl a him ber a ni. Kan enkawl a te bula kan kal dawnin mask kan vuah tur a ni a, mask hman tur kan nei lo emaw, mask awm lohna hmunah kan awm a nih chuan a lo berah puan nem fai emaw, rawmawl emaw in kan hmui leh hnar te kan tuam tur a ni. Doctor te leh medical lama thawk tena an hman thin mask hi hman hram hram tur. Cotton mask ang chi hi chuan natna hrik hi a dang zo lova, awmzia a nei vak lo a ni tiin mithiam ten an sawi. Thuchhiar lawrkhawmtu Joseph Lalrinfela pa.